Vawiina Baptisma rawngbawlna kan nei tur hi vawiinah pawh District Sunday School Executive Board kan neihnaah pawh kan District hruaitute an kim a, kan report nghe nghe a, nghate ni lo, nghathu mai mai ni lo, ngha lian deuh hlek kan man a nia Pa Republic a te ka va ti a, an lawm khawp mai a, e a va han lawmawm em em ve an lo ti a, an lawm thiam khawp mai a, tichuanin rilruina a amen tak em em a chu Kohhranin Law and order ti mai la, ang deuha han chhuah a thianghlimna kan kalpui dan te kha hei ngei hi ka ram tur chu a ni tih khanin a rawn luh chilh ta a ni. Kha kha a rawn luh chilh chhan ber chu a ni ta a, lawmawmin ka hria a. Chu chu Lalpana Kohchhuan a velah pawh District hruaitute ke ang pawh ka sawi a, Thianghlimna nasa taka kan kalpui avanga kan sangha man hmasak ber te pawh a ni hial lo maw le te kan va ti a, e lawmawm hle mai an ti ve, an lawm khawp mai a, a pen netah te pawh nakinah thu te la sawi sel angin an ti a, a tan hian rawngbawlna tur hi an hawng zau dawn lutuk a ni, khami vah chhuahpui tur khan chuan nizan Church Board Committee ah pawh khan an report leh a, kan lawm tlang em em a, vawiinah hian chan nge kha ruahman sak kha tha in kan hre ta kha kha a kan han report ni ta selangin tichuanin kha Purintea chuan baptisma rawngbawlna chuan nei chhunzawm ta selangin tichuanin thei ang angin kan lo intawi awm ang a, eh Lal Isua hmingin sual ngaihnawmna chang turin vawiinah a Zaia an zingah a lo tel hi thinlung takin Kohhranin kan lo lawm a ni. Eh tihian Kan han in ti fel anga Pathianni lamah te rawn inkhawm thei turah te pawh beisei ta ila, chutiang hunah chuan Kohhran Chairman ten chibai bukin a vawiin hi inlawm luhna chi khat chu ta tho tho va, official deuha Kohhran chibai bukna te pawh an la nei turah ngai ila, Baptisma certificate te pawh Sunday lamah inpe chhuak turah te pawh inbeisei ta ilangin, tin amah hian kha lampang a lo thawk nasa tawh lai kha a ropui hian ka hria a, nimina kan va kal te pawh UPC tirhkoh ten lo kal dawn sia tia suit nen lo ti zaih mai a, hetiang hian ka lo inchei ngei ngei a ngai a ti. Hetiang hian kekawr bul nen te eng ang mai mai pawh hianin ka lo dawngsawng ve thin tho inleng te hi. Mahse tun tuma mi ka dawnsawn tura hi chu chutiang mi an ni tawh loh avangin suit nen hian ka lo awm a ngai ni an ti a, chutiang khawp chuan a lo inpuahchah nasa a ni. Tin a nghakhlel em em a, tukin zing kan han in-phone leh pawh dar Ruk dar sarih rik hma deuh a niin ka hria kan phone a, Darli velah khan chang tur hian ka in ready fek dawn a ni. Mite min sawi na tur zawng zawng hi ka hre fek eh ka ngaihtuah kim vek a, chu chu chumi chuan min dang thei tawh lo a ni. Tunah hian ka chhungte ka chenpui te pawh tumah ka rawn chuang lo, u leh nau te pawh ka rawn chuang lo. Hemi ramah hian ka luh pawp a ngai a ni ti ta a. Chuan an lut ta pawp mai a, amah chauh hi nia ti an lo la kal dawn ni, ka hmuh ang an hmuh ve hunah an lo la an lo la kal ve mai ang a ti a, chu chuan min ti lawm em em a, tichuan he sual ngaihdamna baptisma chang tur hian lo kal dawn a, chuvang chuanin huai aw zela hi ka bawh a ngaih tak avangin tun hunah hian ka hreh em em leh ka chak loh ber hmunah chuanin ka inhnim phum a ngai ta a ni tia. Hallelujah Lal Isua ropui ber rawh se. Amen. Vawinia hian ka rilru ah chuan ka hriat tirh chuan a fiam thu a nih ka ring a, a tih tak tak hi ka ring lo va. Vawiin thlengin eh upa zai te ka ngaihtuah chhuak a, Reverend Zaithang hi upa ber a ni a, eh Daliah te pawh an hnenah ka zuk cheng ve zeuh zeuh a zin zin pah te hian An an UPC lo ropui sia ka pa siam a bial siam a kha ni se chuti bawk Pu Zaithanmawi erawh chu an kap hlum a Pu Pazaite nen khan chutah hmulim enah chuan Pu Zaithuami te Pu Zaikhumi te Pu Zaitluanga te Pu Zairemi te kan ngaihtuah thin a tuna kan mla Zama te kan nau te te ber Tintea Zaithanchhunga te A zai chuang te kan ngaihtuah hian an UPC lo ropui mai si tun kan lo kal tawn pawn i hrilem a tani te ka ti tuma ka hril lo a hrilh ngai ka ti lo Pathian in a hria chu chu ni mai tia in chang anga Sialhawk chuan hming laih ang le Sialhawk chu a hming laih dawn ni khat la pum pawh saw hming ve laih ang chu tia Aizawl VC zawng zawng inzawmkhawm ah hian Village Council inzawmkhawm an tih lai khan President te lo nia khawpui chhung VC zawng zawng hotu pha te ania tin khat la ah sawn Local Council Chairman engemaw zat a lo ni a, ah an unau hi an thahnem a, VL an ni vek a, zai an ni vek bawk a, ka pa siama kha zai thiam vak lo hian a zai nasa a. Sap ho te nen khan an lo zai nasa thin avangin aniang zai a vuah vek a. Ani hi Liana hi a danglam bik em em a, ka pasiam an vek kha chu Rina fate tih zat ka nei a, Liana chauh hian min hnial thin. Liana chauh hian min hnial thin. Hnial ngam a ni chu. Te tia a nakin a sawi tur a langin ka ring a, an unau hian khirh bik tak mai a nia. Kan Sainguri pawh hi a hnial thin a, zathlak deuh deuh hian thil a awm a. Vawinia hianin ka rilruah chuan Sawmtea hi Abela chu leiah khan a thi a, leia a thisen khan thu a rawn sawi leh zel a ni tih Bible-ah a awm a. Tin, Sawmtea hi Sawmtea hian a nun hian a lei chhuak ni te pawhin ka hria a. Lal Isua hian a nun kha a hlan a, nun tam tak a rawn lei chhuak ang khan Vawiinah hian Sawmtea missionary hnathawh ropui tak niin ka rilruah hian a rawn thawk ve bawk a. Nizanah Pu Bawlan Nghalian, Nghalian, Sanghalian kan man dawn a nia. Enge awmzia ka tia, i unaupa tia ka la bo tual tual a. An sawi khan a fiamthu nih ka ring a, ni hi UPC hi a ngaisang lo lutuk a. Vawiinah pawh ka Ka duh loh ber sakhua zawng zawng a, ka duh loh berah hian Lalpan min ko si a tih ngaihna tak ka hre lo ni, ka thinlungah a thawk bawk si a, Kohhran zawng zawng a ka luhna tura ka ngaih loh ber, ka hmuh hniam berah hian Lalpan min dah dawn chu a mak a ni a ti a, chutiang hun chu venah kan hmang mek a ni, a ropui ka ti khawp mai a. Tichuanin eng an rawngbawlna te kan neih zawhah chuan kan in lamah ih hei salu kan lawm ang chu, chaw kan ei vek ang. Ngho var, umm, sapui ngho var, a lawi a chuvang chuanin a salu lawmin kan inah chaw ei khawm vek ila tih te kha an lo sawi a, ka chhungte pawn an rawn buatsaih dawn a ni. Le, tawi te kan sawi duh chu. Petera khan zan khuain len an deng a, an man loh thu a sawi a, kan man lo re re a ti a. Lali chuan deng leh hram teu lawng chi lehlamah khan Petera'n zan khuain kan deng kan man lo mahse i thuin kan deng ang a ti a. Lali Isua thuin an deng a, sangthum vawikhat len vawrah khan sangthum a man a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Enge Lal Isua thua lenna den chu enge ni? Lal Isua'n, Mi tu pawh tui leh thlarau an pian thah lo chuan Pathian ram an lut lovang. Chuvangin a ringa baptisma chang chu sandam an ni dawn. In kal anga, hnam tin zingah in hril anga, an chin tha hi Isua Krista thihna leh phumna leh thawh lehna hi thutak thu Messiah chu tisa na lo kal tih hi in sawi anga. Kal ula, chanchin tha hril rawh u. An lo awih chuan ka hmingin baptisma chantir zel rawh u, ka chhan dam ang a ti. Hallelujah! Chuvangin mihring thu a ni lo, Pu Zorama thu a ni lo, Paula thu a ni lo. Lei leh van siamtu, thuneihna zawng zawng neitu, amah chauh hi min chhan dam theitu a ni a. Chuvangin i thuin len te kan deng ang. Lal Isua thu a nih avangin Mi tu pawh tui leh thlarau an pian than loh chuan an lut thei lo vanramah. Min min rin a, ringa baptisma chang chu ka chan dam lo. Chuvangin kal ula hril rawh u. An lo awi chuan baptis zel ru a ti. Lal Isua thu a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Le. Rawngbawltu a thei thei ten tui hi kan hlan ang a, chumi zawh chuan rawngbawlna kan tan mai dawn nia ka ruh le. Lalisua hming vanga nunna chan huam thuthlung thianghlim puangtute kan ni e. Chanhai Pachhia leh riangvai te kan hnar ngai lo ve. Harmon dai fim a chawm unau hmangaih kan ni. Khawvelin a hriat loh hlimna thuruk kan nei. Vanah khian kan hming a chuang tawh e. Hnehna hlasain kan buang e. Hnam tin chi tin tana chanchin tha. Sual bawlhhlawh ten faina tui khur hlu kan rawn hawng e mitin te tan. Lal dang a reng kan nei lo, Nazareth Isua chauh lo chu. Hallelujah, lehna hna kan sa e. He lei ram miten an hrethiam lo, Lal thuthlung fate kan hring nuna Lal ram dan hi. Tisa mit leh beng hriatna mai zawngin a chhui chhuak zo thei dawn chuang si lo kan chan ram hi. Lei hring mi ngaihdan bukna tin rengin min tibuai ngai lo kan kal zel dawn. Khawvelin duh lovin min hnawl mah se, Lal thu cho engin zai kan vawr mai dawn e. Lal rorelna hnuaiah thinlung hmun khatin tlang tin leh mual tin a unaute kan leng za e. Chitin tawng tin hausa leh riangvai thuthlung thianghlim kal rem a zaiin lung kan rual e. Hmana Israel ten an hnawl lal riangvai hmangaih vanga fam chang hnu kha chawimawina kan hla leh van hla mawi sain chawn ban vawrin kan lam hnehna tum kau chawiin Lal malsawm ram rim nam thuthlung ramah hian lalna leh thu nei chakna chhungpui a kiang zo ta. Dam lai fam chang a hring nun vui liam ten hmangaihna thiang hlim sil puan sinin hma an hruai e. Lalram tul vanga nun zawng zawng chan ngam leh a hming thianghlim vanga tuartute chu Thangchhuah diar kan ban e Zion lal danin rorelna dik chu lui angin luang rawh se. Lei hrehawm mah hianin leng mah ila van khua leh tui nihna nei kan ni thuthlung vangin. Chhingkhual cham chu ni a rei vang hian luai thinulin Lalram ngai hian maw kan tap thin a. Chhum zingah khian ro neitu Krista min hruai tura lo kal hun chuan lei ram hi chhuahsanin thutlung faten Lalna ram mawia hlim takin kan zawn ang.